Hei hi Mara ramah camping Pathian hnathawh nasa tak Siaha District Revival Camping neih hiat rengna lungphum a ni a. Hei hi Pathianin kha camping ah khan nasa takin hna thawk a ni tih hriat reng nan Bethel Lobo tih chu Bethel lungphun tihna a ni a. Hei Mara tawngin a ni a, he lampangah hian Mizo tawngin ziah a ni thung a. Ih Mara ramah hian Lalpan nasa takin hna a thawk tawh a, Bethel Ministry te nen rawngbawlna ah tiin Mara mipui pawn rawng kan bawl ho nan hriat reng nan he lung hi phun an duh a. Helai an bawl tur lai tak a ni a, khawngaih te hian tawlh hnung te a hriat thiam theih nan helai hi hei a junction lai tak a ni a, helai hi tun hian kalkawng leh chho a helam kawt a ni a, bawl lai takah ti hian eh lung tha tak mai ih Siaha District Revival Camping hriat reng khan an phun a ni. He lam hi Mizo tawng kan chhung ta a ti hian Bethel lungphun tiin hetah hian lungphun na neih a ni tih lai te kha kan sawi lang mek a ni e lawm e. Chuan Pathian ropuina hemi lungphun hi a hawnna nei turin tlangval Frederick Lalrindika Bethel Ministry Speaker i awm sawn ta ang u. Pathian hnathawh ropui tak Siaha District ah Mara ramah hmuh a nih zel na tur atan te leh Pathian hnathawh ropui tak hmuh a lo nih tawh hriat reng a nih na tur atan te leh khang a Pathian in a khawih te chauh chang Beidawn chang kan nei leh hunah pawh helai lung hian Lalpan nasa takin ka hnenah in puang tawh a ni, hna thawk tawh a ni tih hriatna min petu atan te leh khalai Lalpa khawihna chang lo te pawn kan ramah ngei Lalpan thil ropui min tihsak tawh a ni tih he khawvel awm chhunga hriat reng a nih theih tawn turin he lung hi Pathian ropuina lawm takin Isua Krista hmingin kan hawng e. Pathian thu hmun khat a mi chhiar ka duh a. Joshua Bungli chang 21 atanga chang 24 na kan chhiar ang e. Vawiin nen pawh hian a inhmeh viauin ka hria. Israel-a thlate hnenah chuan, Nakin hnuah in thlaten an pate, Heng lungte hi engtihna nge ni le? tih an la rawn zawh che hunah chuan, Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Nakinah kan thlah lo kal leh zel ten, Heng lung hi engvangin nge phun a nih le? an tih cheu chuan, Josua'n a chhanna ropui tak a pek chu Jordan lui Lalpan lei charah min kal kai tir a tiin a chhang a. Tichuan, lui mawnga lung 12 an la chhuak a, lei khawmualah an phun a. Tichuan, khawmuala lung 12 chu tui hnuaiah an phun bawk a. Chu chuan a nem ngheh chian em em mai chu lui kha keiin an kal kai a ni tih kha lung an en apiang khan an hre chhuak leh thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keini pawh he lung kan en hian he ramah hi nasa takin Pathianin hna a thawk tawh a ni tih min hriat chhuah tir leh thin se. Khawvel a changkang dawn, hma rawn sawn dawn. Nakinah chuan Pathian awm rin lohna thlipui ten kan ram te pawhin min rawn la nuai dawn, tha duh hauh lo te pawh rawn la chhuak dawn tih Bible in min hrilh a. Huaikawm bawl te, Pathian ngaihsak lo te, nu leh pa thawi lo te, chung chuan khawvel hi a rawn la chim dawn a ni. Chung hunah pawh kan thla te lo kal leh zel te hnenah hetah hian Lalpan thil ropui min tihsak tawh a ni tih hi thu chauh, hla chauh ni lo, a takna lanna turin hriat reng a nih nan he lung hi phun a ni tih kha kan thinlungah vawng tlak ila ka duh hle mai a. He lunga zia lan a nih ang hian Mara ramah Pathian ram lo thleng rawh se. Tawngtaina keimah chauh i hman loh ka thinlungah a lang nasa hle mai a, kan zavaiin kan tawngtai ang a. Tichuan, Jakob-a pawn a mang an niin kha Bethel lungphun a nihna hmunah a va kal a, chakna thar Pathian bulah a va la leh thin a ni. Vawiinniah hian Lalpa thlarauin min khawih se, kan mang an ni pawn he lung kal tlang hian Lalpa inpuang thin kha kan thinlungah nunga rawn inpuan leh theih nan vawiin lungphun hawn niah hian kan zaiin kan tawngtai rual ang a. Khat atan pawh kan ti lo. Lalpa chang reng rawh se. Keini taksa chu awm reng thei lo. Nimahsela Lalpa, i thlarau thilim chu nasa takin hna thawk reng thei. He ramah hian kan tel lo pawn hna i lo thawk tawh thin. Nimahsela kan lo tel ve tak avang inthawh chu lo tih belh leh a. Nasa leh zuali hnathawh chu lo ti pung ang che. Lalpa. Tunah chuan ruai an ṭheh dawn a, vawk inchi 53 kha pathum vel an kalin ka hria a, arsa pawh kei za chuang an tia, engzat takin nge maw ruai ṭheh ang tiang chuan mi 2000 3000 pawh ei thei tura inngaiin ruai an ṭheh a, tunah chuan an ṭan tawhin ka hria, lungphun kan hawng zo chiah a ni e. Frederick rawngbawlna denomination hrang hrang ah hriatrengna camping hriatrehna atana lungphun hawn na a kan ehh malsawmna ka ti dawn nge ah tana ka inbuatsaihna chu hetiang hi a nia ah vawk hi inchi 54 pakhat leh inchi 51 leh likua pakhat a vaiin pathum ar hi kg za sangha hi kg 10 leh ah thil dang buhfai bel hi chaw hi ah dekchi khap sawmin ah tunah hian pakua a pakua nan chhum mek a ni aw chutiang chuan kan inbuatsaih a fatu ho hi kpp kan nia Kristian pa pawl chu chu ah kan vaiin 37 vel kan ni aw chutiang chuan kan inbuatsaih a ni e aw hemi kan rawi thehna turah hian mipui kan beisei zat hi khaw hrang hrang ah campers reunion ang a nihna angin ah campers hi 2500 20 atanga 2500 inkar kan beisei a ni.